thir tu lengai thatu zong zong te in zawai chi bai kan book le vek chewa tuntum kan video chon video dang lam deuh hlek kan han thir ve le thung don ani a e kan thriat theu angin September ni somni pathum le ni somni palia Mithianghlim lawr a thleng don ti thu puan zol nei thu puan a lar khop maya chu chon khove la deng chuaka e ram sang sanga mitam takin lali so krista local le tur an nga ka hian mun then kata phei chuanin lali so krista hmuh angin anin soi ani a ti chuan chhum zinga te lo lang ni in an soya mun then kata chuan ni eng bula te po ron in lar ni a soi te po a om ni awm ani a po ni sela a video hi han thlir ta phot mai na ti chuan video kan en nulama te kan soi chun zamanga comment section lama te po kan ngai dan te kan hmu dan te po soi in thlashung lo taila a thawme ole video kan han thiliam tak te kha Africa rama Christian te ani a ngaklel takala li so Krista lo mok tu te ani heng mi pui ho be sei le rin dan chuan lali so Krista chu sang ni som ni panga September tha a Mithianghlim te lawr tura local turin an be sei ani a ti chuan September ni som ni pathum le ni som ni palia khan ngaklel takin lali so Krista chu an lo nga ka thenkhat chuan chhum zinga lali so Krista hmuh ni a in ngai te hmuh ni a in soi te anom boka video alan ang hian mi puitam takte chu van sang thirin an out chel chul maya lali so Krista chu local ngei don ni in an ngaya a Mithianghlim te aron lawr ngei don ni in an ngai ani engwangin nge Africa rama Christian te hian hetiang ngai dan an nei kan ti chuan zol nei thu puan wang ani a kumsang ni somni panga September tha lali so Krista chu a Mithianghlim te lawr turin a local don ani ti thu rin na lo chuana chu hetiang hi ani lali so Krista chu ka hne na ron in larin September ni somni pathum le ni somni pali hian to torot a lo rianga ni somni panga chuan ka Mithianghlim te ka kausan hote ka hne na hruai to turin e khowela hian karon kaldon ani ti in minshil ani in September 2025 I will come to take my church kumsang ni somni panga September tha a lali so Krista a local dona a Mithianghlim te lawr dona ni ti thulo puang tu te thu puan chu adiklo a thleng diklo le taphot mai chu ni e lali so Krista local le tur te Mithianghlim te lawr hun tur te ma sanga tangin alo puang lok to thina nima sela vo in thleng hian ala thleng diklei theilawa Bible ngein ahun le ni tu ma hriat lo ati hi mihring te hian hriat kan lo tum thina alo hrebik ni te kan chak thina mitam takin an lo puang lok to thina nima sela voin thleng hian tu thu puan ma ala diklawa lali so Krista chuan a Mithianghlim te voin thleng hian ala lawr lo chu ani phot maya keini Christian te tan chuan lali so Krista local le hun tur te chhum zinga hruai chho kan om ve hun tur te hi a nga hlel om te meu mai amai ro chu Bible ina a phal chin le a soi chin bak lo va thlen tu memo lo va hriat thuilo tumbi khi a ha thlak mai pia lama rin kai lo wa min siam tu po ani theya chumi ni wang chuan lali so Krista local le tur chungchanga te Mithianghlim lawr tur chungchanga te po Bible in nga hi fu bera ahim bera aha dam ber boka Bible zirtina pela lo wakal thui tum lu tuk hi ha na mai mai sot si lo ani a chumi ni wang chuan
Bible na asoi chin hi kan poma Bible na asoi china hian in nga thiam po poimo em ome lali so Krista chu engtik nia emo chona local le nge dona Mithianghlim te po he na shuai khom hun alaneang chu Bible min zirti dan poni kan khovel hun in herdanglam zel dan thlir hian lali so Krista local le ni chu ahlalu tuk to lo tur te poinarin theya nima sila ahun le ni ro chu tu ma lo soi dik thei anilawa tu ma lo puan lok dik thei po anilawa apoimo berzo ka chu eng huna po lali so Krista local sela ane na shuai thei tur kan nun loin buat sai lok hiani a hun tha kan nei lai hian thei to pin ama chu hnaila ama chu ring tlatila ti chona hne na shuain kan lom ve ma na ti se thila ma thian te nei ang nei ve phak lo ni chu she om kan ti thina then om te don ang dong ve phak lo ni po thil she om takani chu tiang che chuan lali so Krista hi Mithianghlim te lawr tura alo kala ni chuan Mithianghlim te chu ama rualin chhum jinga hruai chhawin an lamanga chuti huna chuan khovel hian mak alati em dona he khovel hin nu chon ram alo ni tonga chu nu chon ram tra le ha thial na mun Mithianghlim te nu chon tak he khovela la cham bang bik ni chu a khor thlak tlok ngotang le